sipaite rong taktaka anchet kara an nupuite zinga mipui lo tran pui tlat pol anom ve thung February ni khata sipain sarkar an nam thluk nuwa khan he sipai nupui a hminga May tian puanzar hian arukin mipui te chu apui ngarngara apasal do tulama atel tila adik ber ome apasal hian achet na hi a hriat pui lova hriat puin man chhuwa ninga che chuan adin mun chiat theidan turpo a hrechiang hle sipai nupui dang te chuan May hi an hlau thon puya athil tia wang hian apasal din mun chu chethei ani thu tele anun na tan hial a hlau om tin an hril thin May chuan sipai nupui tamber chuan an pasal te thil ti chu adik turan ngaya adik lovin poilian takan khoi ti hriate poin an soi chuak ngam ngai lo ate mase sipai nupui dang te anglo takin May chuan an omna che vela thil thleng nor huai hotu te om dan tele an chunga thil thleng te chu alo chin chia mipui abikin sarkar na thok nuar te hnena tranpuina a hlan thina ne apui zinga hian police sipai te thu zom du lo te po antela he police le achung te hnena hian tranpuina apein anral tlan ma a anomna tur humhim angai tu saka Myanmar ram an chua san theina turin apui nge nge ne May hian sipaya chuan an ho tulu te chawin ham thatna an dong nina soya sipai hruai tu te hi an hausak thur lain an niam lamero chu an re thei hle a sipai hruai tu te hian thu nei na an du ti lawa chuan an hnuai mi te chu engatan ma an ngai lo ati sipai ho tu te chuan an hnuai mi te chu har satna an nei lai ngei poin anin le an compound ti fai tur tele thil dang ti turin an tir thina sipaya in clear na chu an hle tin soi an nupui te hian sipaya an pasal te kai san thei dan tur deuh chau an dapa mun ral muang zo ka anom theina tur tenen thamna in pek ti borvel te a hluar viau sipai reng niam deuh te hi an re thei khop mai trum khat chu May pasal chu mar chhak lama an sona sipaye tilovin an che neina power supply omlova re thei reng rengin hun an mang nina soi democracy lama anin her nuwa khan sipai nupui te hi chuan sipai lam thlop candidate bawk an vote ngamlo NLD le Paul dang an vote ani chuan hremna an hmachonang tiin sipai chuan vauna anti chuaka tun buaina mipui apui thin chan chungchang hi soifin sipai in rel bol na le kalphung hrim hi adik tolova in thak dang lama trul nia ka hriat wangani ate hetila hian current national union te chu tatma do ten thlo na nen anla be chhun zom ta zela sipai lam hian thu chuwa chuan ke niu te hian an mi le sa te chu thlo na mangin an be tinan puwa ke niu hian nui point ti zalovea tin dot muhlu mani zia mangin an changlet ve thung sipai te hian thlona nena bagu bial an beina wangin mi pasari an thia mi pakwa velin liaman tuara an chet na hi ke niu brigade 3 te in khwarna swachin township borvela ania nimin chundar som pahnia khan indo thlona mangin an ron chele ne an chet na hi rangkachak lai chuana madama creek le ache vel niin thi le hliam te hi rangkachak lai chuak tu te anitlang puya hliam zinga ke niu mi le sa pakhat ta tela a hliam nat dana wangin adam chua abei seyom vak lo nia soyane rangkachak khur lai chuana hi kumsang ni le pasaria ke niu ten in ka hai an pom nuwa khan sarkar ne na tang dunin kutan thlak trana ke niu member le an chung te eizon na tura anti ani de uber indo thlona nen mewa sipain ke niu te an beya wang hian he hnam sipaya an hruai tu te chuan in ka hai thu thlung NCA chu man chun zom theilowa an ruat boka hemi chungchanga hian ke niu chuan thu chua an siama in ka hai thu thlung NCA bo chetu chu sipaite ania
February ni khata sarkar an nam thluk nuwa khan karen namte omna hmun hrang-hranga silai an met puaka hei hi in ka hai thu thlung bo chiat na nia sipai man tangkai theitur kong an siala tangin sipaite chu kain state a hian an tir lut zel boka March thatop khan Thailand atangin supply thiar lu antuma chu kan huam chung ani awangin ke new te chuan kan lo danga an tumber chu in ka hai thu thlung an bo chiat theina tura chuan lamani antia March ni somni pasari Armed Forces Day a hian kumdanga po silai an lo me pu fo to wangin kan mi le sa te chu lowin ral ring turin kan cha sipain khuarna hmun kan be chan po tharum ne na an che tur ve na ne anin khuarna kha bein beilo po nila indo thlona ne na min be tum hian a ma dai to tangin an lo in buat sailok to a in ka hai thu thlung hian an tan omzia anei lo ang bokin kan tan manzui zel chi ani to lo antia sipaite chet na wangin mi sing tel chuan an chen na an chua sana ral tlandu ramria tangkhang thahnem tak an tian tarlang bokane ke niute an beidana tang hian analyst te chuan sipaite thiltum alang chiang hlea an ngai ke niute ma hian KIA te chuan sipaite an lo kap dai to a ma se ke niute ang chuan an chang let na lo thunga sipaite hian kil khata chau nam sipaite hi ka antum ngara nam sipaya achak zo ka ngai thei ke niu chu indo thlona nen arang theyang bera me mi wat tantuma chumi hnuwa chuan khodang an hoi tawang ante ke niute an dolai hian an mani pui thei tu bertur arakan narmi te an che chuak lova e te hi an tlayang ti a hlawom hle sipaite hian thrender le ne chu thupuya an hmanga chu nam sipaiten thukhat an lavuak theilo na wangin ala thleng mek bokane tatma do te hian sipai nuai thum le Singapore vel an nei turangin Reuters chuan ada nam sipaite hi anin tel khom theini chuan sipai sing sarile sanga vel an nei thei tura an ngaya thalai zinga nam sipai hi zomdu an tamawangin anin beitok hle tura an ngayane nam sipai zinga hian kan tang rualani phot chuan sipaite kan hne theilo na chan tura om reng lo ti chu ngai dan tlang lon tak ani mek boka ma se in rema thu khat vuak chu thil ol ai tak ani haulo kum somsari chuang heng nam sipaite hi a hrana lo cheto a then phei chu lowin do to thin te ania a then chu in ngei lo ni chuang si lovin in thurual ngai lo ten ne in thuruala sipai do hi antan thil thar ani don tinane nam sipaite soi khom konga hian CRPH chu an poimo ta hle ni in alang boka an palai chuan vor Dr. Sasa chuan sipaite kan hne theina tur chuan Federal Army dinangaya democracy kan nei huna chung sipaite chuan tatma do te ai ano toang atia nam tlem zok te nena in rem na nei turin interim federal constitution kumsang ni le pariat dan pui thak na turchu anduang mek ti soiboka kan buena hian UN le ramdangin banan pharlowani chuan tual chungin dona machon chia kan mabaka ani telin nasazoka thisen luan hunchu kan nai zel tone ati Dr. Sasa thu soida na tang hian CRPH te chuan nam sipai te chu democracy annor konga in remna nei puyan tum hle tilanga nam sipai te tan tatma do hi an melma ani kumkhwa boka an din chan ber pakhat ani tama ome anin rem theilo na hi chung lam thil engemaw wang chau ani tawa melma in nang an nei awangin anin rem thei nge a be sayomin in biak na nei tu te poin be saina an nei sang hle nam sipai te hian sipain sarkar na an chel zui le ni chuan be sai tur an nei don vak lo ni na lang general minong hlai chuan heng nam sipai te hian Aung San Suu Kyi lam le
Rampona NLD puitu telam thu bak an on lo alo ti toa sipai tan chuan helpol an lani reng don nin alang heti lai hian ke new telaka sipaite chet dan phung thlirin ahma theyang bera anin rem thei chu poisoi lo ten nun na an chan zel lo na tura thil trul tak kania nam sipai cha chuak thei tura hian KIA KNU AA TNL ZRA te chu rin lok beran ne internet le power supply anti chiata wangin tual chung lama din mun riata harsa chhoutran ta hle rangun le mandaleya te khopui sangsanga norhwai hotna akal zela sipaite poin chet an top san chuang lo nimin thleng khan mi zanga le somnga chuang an thi towa boina chhuwa tiratangin nikhata thiza chu chorwalin mi som pariat tang borvel ania march thlachungin sipai kuttuara thiza chu mi zanga somni paruk antling man der to bokane